Genesis bungle kaina le bela tin adama chuan anupui evi chu apola ti chuan araya kaina hringa lalpa tanpuin mi pa kalo nei ta atia tin anau abela aron hring le a tin abela chu beram veng tua oma kaina ero chu leilet tua om tin anakina chun heti hiani a kaina chun lalpa nena hlanatan lovami aron la a tin abela po chuan aberam rual zinga piang masaber tele an thau te chu aron laboka tin lalpa chuan abela le athil hlan chu aloma kaina le thil hlan ero chu alom velova ti chuan kaina chu thin ur ema a mel chu alo dur takhupa ti chuan lalpa chuan kaina hnena chuan enga tinge I thina ur enga tinge I mel alo dur tak thil iti that chuan lom I hlo don lovem ni iti that lo ero chuan sual chu kongkabula pokrenga ni adu zong chu nangma hnen lam ani anga achunga thu I nei turani atia kaina chuan anaw abela hnena chuan lovai fiang atia tin heti hiani a lova anum line kaina chuan anaw abela chu beya athat tamaya ti chuan lalpa chuan kaina hnena chuan inaw abela kha khoya nge aum tak atia tin ani chuan ka hrelo kanaw veng tu ka niam ni atia tin ani chuan enge iti tak ni inaw ti sen o chuan le tangin mi awasin chu wangin lei ikotata inaw ti sen dong tura akalo ang tu ta hi an chedong ni ta lei ile poina thatna chu ape phal tol wang che leya hian tlan bo le wak vai ilo ni to ang atia tin kaina chuan lalpa hnena imi hremna hi anasa ema ka tuar zo lawang ngaite nangin voina hian leichunga ta min hot chuak ta sia imit mu phak lova thurukin ka don ta a leya hian tlan bo le wak vai kaloni don ta sia ti chuan heti hi ani anga tu po mi hmua piangin mi that mayang atia tin lalpa chuan a hnena chuti ani chuan tu po kaina thada piang chu ale sarin achunga phubala kani ang atia ti chuan mi in ama an hmua an thalo nan lalpan kaina chu achin chia ta a ti chuan kaina chu lalpa hnena ta chu achuaka eden chaklama notrama chuan a omta a kaina thate tin kaina chuan anupui apola ti chuan araya enoka hringa tin khwa siama akominga chuan afapa hming choin enok atia tin enoka chuan fapa irada neya irada chuan fapa mehujaela neya mehujaela chuan fapa methusaela neya methusaela chuan fapa lameka aneya tin lameka chuan nupui panni aneya pakhat hming chu adai ani a pakhat hming chu jilai ani tin adai chuan jabala hringa ani chu puan ina om ranvul tu ho thla tu ani anaw hming chu jubala ni a ani chu tingtang le phenglong tumtu ho zong zong thla tu ani tin jilai po chuan tubal kaina dar le thir hriam hrei tin reng cher tu hringa tin tubal kaina farnu chu na ami ni tin lameka chuan anupui te hnena chuan adai le jilai te u ka o hria ula lameka nupui te u ka thu sei hingai tharo miti hliama wangin mi ka thata mi vuak thitlina wangin tlangwal ka thatani kaina phuba ma ale sarian lak don chuan lameka phuba chu ale som sari le pasari in an lange ngeyang atia setha le enosa tin adama chuan anupui chu apol le a ti chuan ani chun fapa hring le a ahminga chun setha asa a pathianin abela aya chithla dang mi rot sakta kaina chuan ama that sia atia tin setha chuan ama ngei po chuan fapa anei ta a ahminga chuan enosa asa a chumilai chun mi ten lalpa hming chu anlo lam tanta a athu kan chiarte ngai thatu te tan lalpan malsom ro se amen